Episode hmasa khan Ningchang Jiuya leh Ningziaulingi te kha nikhaw hre loin an awm a, a hnuah Ningchang Jiuya chu Divine Realm Moon atangin amah thoin a taksa chu rawn thunun sakin an Master Vermilion Bus Ghost in a thunun chu a vawikhat attack ah a dah tha nghal a nih kha. Episode 2 kan sawi hmain Ningchang Jiuya thu hi tlemin han sawi fiah zuai ka duh a, a chhan pawh viewer te tan hriatthiam a harsat hi ka ring a, Ningchang Jiuya kha amah tho kha Divine Realm Moon ah khan a awm a, chutah thiin Earth ah a piang nawn a, amah tho kha niin a thih hnuin amah tho Divine Realm Moon atang khanin a taksa kha a rawn luh a, mahse Earth a Ningchang Jiuya nun kha a hre tawh lo a ni. Tichuanin amah Divine Realm Moon a mi chu a chak hle a, a weapon pawh White Robe Sword Immortal ngat kha niin episode dangah te pawh kan hmu chho tur a ngai ila. Ningchang Jua, Divine Realm Moon a mi leh Earth a mi hi mi pakhat ang an nia, mahse Divine Realm Moon a mi zawk leh Earth a mi zawk hi an hriatna a inang lo tih te kha an sawi zuai ka duh chu a ni. Tichuan episode 2 ah kal nghal mai ila. Episode 2 rawn tanna ah chuanin mi pakhat hi lo beih rawnin chuan beih rawn mi lahin a lo hnehsawh khawp mai a, a weapon chu ni hliap niin chutah mi pakhat chu a vih hlum rualin chu pa chuan nangmah hi that turin Divine Realm atangin thupek an dawng a ni a ti a. Chu mi pakhat kan tih pawh chu a hmel chu rawn langin hmeichhia a ni tih kan hre thei ta. A hming chu Chao Jing Ari niin Chao State lal fanu a ni. Emperor hmasa zawka fanu aw. A thah takin i nu angin nang pawh i thi dawn a ti a. A nu chu scene hmasa bera rawn lang Emperor nupui hlui Lady Sisen kha a ni. Chutih laiin rawn bei lehin Chutah a nihliap hmangin bamboo te chu a fik pung nghal a, amah chu hmuh tur lo awm tawh re re lo. Chutih laiin an chung lam atang chuan a bamboo fik sa hmangin a rawn khawh hlum ta vek mai. Amah chu bamboo lerah dingin, Ka nu, i phuba ka la khawp ang, a ti sap a. A scene chu inthlakin Ningchangjuia leh Ningziaulingi te chu rawn langin Ningziaulingi chu nikhua a la hre chiah lo a, a pu Vermilion Bird Spirit in a thunun lai te chu a mumangah hmuhin a hlau lutuk chu a au chhuak a. Mahse, Ningchangjuia a hmuh takah chuan indengdai leh thei hramin chutah Senior, engtin nge kan dam khawchhuah thei a? tia a zawh chuanin, Kan van neih vang a ni mai dawn lawm ni? tiin a lo chhang a. Master le tia a zawh chiah chuan a thi tiin a lo chhang nghal mai a. Chutah damdawi chu pein in tura a hrilh hnu chuanin amah chuan damdawi siamna chu a tifai a. Chutia a tifai laiin Ningziaulingi chuan, Senior, ka lawm e aw a lo ti sap a. Tinge tia a zawh chiah chuanin, Khatia Vermilion Bird Spirit in kan master a thunun lai a, min bei a, ka hma a ka tawrh tur ai zawng zawng min tawrh sak vang khan mawle tiin a lo chhang ve mai a. Mahse Ningchangjuia hian engmah chu a lo hre tawh lo a ni, a chhan pawh Ningchangjuia hmasa kha chu nikhaw hre lovin a awm a. Chutia nikhaw hre lo a awm hnuin Divine Realm Moon atangin Ningchangjuia tho, amah tho kha a taksa a rawn luah ve chiah a ni. Mahse mi pakhat tho an ni aw, a piang nawn a, Divine Realm a a hriatna kha a nei let leh ang vel a nih chu. Art lama a thil hriat zawng zawng chu a theihnghilh ang vel a nih dawn chu aw. Chutah Ningziaulingin sawi zawmin, A hma khatia i chunga ka lo chet vang khanin tihpalh aw tiin ngaihdam chu a dil a. Chutih laiin Ningchangchuia chuan, Thil tam tak hre tawh lo ang maiin ka awm tiin a lo chhang ta daih mai. Chutah sawi zawmin, Hriat erawh chu ka la nei. Ka master in min tih chuanin amah hriat tawk lekin a sawi a, a scene chu zingah a inthlak a, Ningchangjuia leh Ningziaulingi te chu rawn lang lehin Ningziaulingi pawhin Ningchangjuia chu a inthlak tih chu hai rual lovin a hre si, chutah a hlau deuhin Senior min ti na lo ang tiraw a dik em? tia a zawh chuan Dawn lo e tiin a lo chhang ve mai a, mahse Ningziaulingin a hlau deuh tih chu a hriat reng. Ka senior i ang tawh lo e a ti takah chuan Ningchangjuia pawhin Senior tia min koh chhung chu i senior ka ni mai tiin a lo chhang a, mahse ka senior i ni lo tiin a tawlh hnung deuh a, a chhan pawh a ti na dawn emaw a tih vang a ni. Chutah thu awmzia chu sawi pahin amah chu Divine Realm a mi Chao State a piang nawn a nih thu chu a sawi a, sawi zawmin. Chau State leh kei hian eng emaw tak inzawmna kan nei a ni ang, mahse ka hre si lo, tiin Ningziaulingi lam chu a pan a. I senior ka ni reng ang, tiin a lu chu a khawih a, chuanin Ningziaulingi chu a ti hlau khawp mai. A sin chu Chianzu play lamah a inthlak a, chutah chuan vengtute pawh chu lo awm ve nualin anmahni lam pana Hmeichhe pakhat rawn kal theuh theuh chu hmuhin an lo ti ding a, mahse ani chuan a token chu hmuhin an lal fanu a ni tih an hria a, chibai chu an buk leh hnuhnawh a. Chutah inchhung lam panin a ṭhingṭhi hnawp a, Ka nu, ka tihpalh, i phuba chu ka la ngei ang a tih rualin a nu spirit in Chao Jiang Er, tinge i la dam ve reng tiin a lo hau ta zawk a, lehlamah Ningchangjuia leh Ningziaoling te chu rawn lang ve lehin hetah hian Ningchangjui tih aiin Ningchang tiin kan sawi ang a, Ningzialing tih aiin Zialing tiin kan sawi tawh mai dawn nia. Zialingin Ningchang hnenah chuanin a rang lamin Linhe City lamah i let ang, chutah chuan hlim takin kan awm tawh dawn alawm, a dik lawm ni? tia a zawhna pawh chu chhang lovin A vision hmang chuan MP City chu enin Chau State hi a mak ngawt mai, mi pakhat a boralin a spirit erawh a boral si lo. Mi tam tak MP City ah hian an thi a, mahse an spirit chu riam lamah hmuh tur a awm si lo, khawnge maw an spirit ho hi an kal vek ang le? Tia a sawi chuan Ziaolingi pawhin spirit a Ka nunna aia pawimawh ka hre lo tiin a lo tuihnih ve bawk a. A sawi zawmin Divine Realm pawna mitthi an awm chuanin an piang nawn thei tawh lo a, mahse an spirit hmangin chu boundary chu an tichhe thei thung a tih rualin Young General Wang a thih thu chu a vision hmangin a hmu ta tlat mai. Chutah thu awmzia chu kan hre thei dawn e a ti sap a. A sin chu State Perceptor Mansion backyard lamah inthlakin chutah chuan Chao Zeng Arin a master chu a va hmu a. Ka nu awmna Chianzu play an beih laiin tinge engmah ti loa i awm mai mai tiin a va an khum hrep mai a. A sin chu inthlak leiin Jiuling altar ah chuan Ningchang leh Jiaolingi te chu rawn langin Songsea'n in master a thih takah chuan tiin pawisa chu la tura chhuak nghal tur chuan a ti a, mahse Ningchang chuan Lo kovin, Imperial City-ah hianin evil spirit hneh theitu an awm lo tiin ka lo hria a, chuvangin keimah hi min tir mai ta che, tia a dil takah chuanin Sawngsea'n, Naupang, i nunna kha ngaihtuah rawh a lo ti a, kal a tum leh chiah chuanin zing lam dar hniah khan evil spirit te chu he city-ah ngei hian an che kual vel tiin ka hria a, mi pakhat pawh a thih phah nghe nghe tih ka hria asin a tih takah chuan le Sawngsea pawhin engtin nge i hriat theih tiin a lo zawt ve nghal a, Ningchang lahin Ṭik chhe te mawle tiin a lo chhang ve mai bawk. Tah chuan le Sawngse pawhin amah zui turin a ti a. A scene chu inthlak lehin Young General Wang-a ruang chu rawn langin chutah chuanin an thleng reng tawh mai. A ruang chu Ningchang pawhin han en dik nghalin a hma an lo beih tawh Evil Vermilion Bird Ghost chhinchhiahna ang chiah chu a chalah an hmu leh ta tlat mai. Chu thu chu Sawngse pawhin lo hrilhfiah ve nghalin mitthi panga laiin awm tawh. Ani hi a pangana a ni a, a dangte pawhin kha chhinchhiahna kha an nei ve vek a lo ti a. Chutah Ningchanga'n Evil Spirit ten an beih leh tur chu nangmah i ni tiin Sawngse chu a ti a. Chutah Sawngsea'n a hlau tih pawh chu a hriat reng mai. Ti laiin Wizard chu rawn kal ve lehin chipai chu an lo buk nghal sap sap a. Chutah Wizard chuan Young General Wang-a ruang chu halin thenkhat hlauin an lo tlan chhuak a, a hnu deuhah chuan Wizard pawh kal bo ve nghalin Ningchang leh Xiaoling-i te pawh chu an chhuak ve ta a. Tih rualin Xiaoling-in Vermilion Bird chu eng nge ni tiin a lo zawt a, Songsea'n Legendary Dirman Bird mawle tiin a lo chhang ve mai bawk a. Zhao Jiang-eri chu rawn kal vein Xiaoling-in Emperor hmasa fanu a nih thu leh Qianzhu Plate-a Lady Season fanu a nih thu chu lo sawi pahin a va han hmeltha em em tiin a lo sawi a, a hmeltha ti ve zawng laih aw. Chutah Wizard a hal tak vut chiah chu enin Songse-a hnenah Chianzu play-a inbeihnaah khan engmah i ti lo em ni? tiin a zawt a. Songse pawhin a thuneihna piah lam a nih thu chu an lo chhang vein Chao Siang Ari pawhin engtin nge a nih theih tiin a thinrim tawh khawp mai a. Chutah Songse pawhin Lady Sisen-in he Chao State pawh hi a ngaihtuah lo, mipui ten hrehawmna an tawrh lai pawhin engtin mah a ti lo a ti a. Mahse Siang Arin ka nuin ama neih sa kawng hmanga Chao State hi venhim a tum zawk alawm a lo tih ve takah chuan Songse pawhin mipui ten chu thu chu kan hre hleinem tiin kei ngei pawh hian ka hre lo tiin a lo chhang a. Chutah Siang Arin engmah thu awmzia in hre lo a nih hi a tih chiah chuan Songse pawhin nang pawhin Chao State hi i ngaihtuah rei rei em ni tiin a lo zawt ve leh a, mahse chhang lovin khawnge ka nu ruang a awm tiin a zawt let ta daih a. Tumah Chianzu plate atanga an dam khawchhuah lo thu lo sawi pah leh a ruang awmna a hriat lo thu chu a sawi a. Hnu deuhah chuan kal ve maiin Xiaoling pawhin Senior kal ang tiin a lo pawt a lo pawt tawh mai a. Chutih rualin Chao State lal fapa Chao Singsong chu rawn lang ve lehin a nupui chu Evil Aura'n a luhkhung avangin Ningchang chu a rawn kau a ni. Chutah kal ve nghalin a hnu deuhah chuan Evil Spirit beihtum puithiam pakhat chuan thu hi lo cham mial mialin mahse amah zawk chu a leng dawr mai. A hnu deuhah Chao Sing Song-a'n a nupui Tang Yu awmnaah chuanin hruaiin hetah hianin Evil Spirit Hunter tih aiin Taos tiin kan sawi mai dawn nia. Chutah a nupui Tang Yu-in Ningchang chu enin Taos naupang te maw i hmeltha hle mai tiin a lo fak a, chu a fakna chu Xiaoling-in a lo ngai thei vak lo. Chutah Tang Yu lahin la thlem ta deuh deuhin Ningchanga'n ete Tang Bao hmanga etek thut a tum a, mahse etek ta loin i zia em tiin a zawt leh ta zawk a. Chutah chu nu pawhin hlau ru deuhin aw tiin a lo chhang ve mai a, Chao Sing Song lah engmah hre ve hek lo le, a hlim ngang mai. A hnu deuhah Chao Lalfapa Manson backyard lam rawn langin chutah chuan Tang Yui chu amah cheuhin a awm a, chutah Ningchanga'n a talisman hmangin man bet thutin tunge i boss tih leh enge a thil tum tih te chu a zawt a, mahse Tang Yui'n engmah a sawi duh tak lovah chuanin a mit chu vih sak a tum ta mai.